Pathian ro puinan Khawvelhi bo mahse Isua kan nei ti hlangan sange. Khawvelhi bo mahse Isua kan nei Khawvel xua thiam thaman tuan lo Isua cho vina nei Isua kata ka thlarau bo lovin Isua zui la mawiin cha tuani na chuan she om then boin tham wan che lang che lu ya bo ba cái này có tan khoa và rang Isua angin và thlarau đâm mà chú Isua nè na thi sẽ đi mình lấy Isua kata Isua